in zavain he channel rap thak el tiang a hyang kalau lo ma chu Mizoram Music Award ngai ven hlober nominee anti chwale ta a kalawin rol vela chan dik thei don lot let's take me home. Mandiri ru lo pui han soi thu om lova mi pui kan soi le dona kanin sha thiam tang anyang chu Music Award sem hi antam takhopa lelte award hi an hlun bera kumsang khazakwa somriat pali atangin an lo sem to a lut a hlo viau china Mahse tuna chuan enga kangai to lo achan chu an du sak zong chau an pek chin wang tia soi atama ngai bel tur tingin alo ni ve deuh bok nen chumi do ta chuan thazwal award hi ngai hlut aron hlo le a tunlaya kan ngai hlut ber ani hialang Mahse Song of the Year a Chinese la an thlang kha chu an tlak chhiat bu channa ani meyang ti kalau pui thau mai Engpawh ni se thu lo via mai la best male artist lengzem category big hi I han soi ti ang Jailer Rosanga ani hi anjinga alar bera zep thu cheng lo sai lo borang nen an te khin hial sia lana na chuan don mei om tak ka ti ri ru viau Mahse la hit em anei lo chawa ai kana asakha alar puya ani meya ahladang han hit em ka shelo music video siama a fans te tan lunghu ani lain ni puinor puin ahla kan she em lo chu thu dik ani live performance anei tha a azai thiam pa ngaya no panga changa nutling fans nga ber aniang dong Mahse a om lau mi alawa dong lau po ni se a om ka ti viau thawang adon thei chan tur anji nga lar bera fans nga bera khang zong kha ni mein ka sha adon thei lau chan tur la hit em a om shan lau hemi category a hian ama aya zai thiam ti pahni ka nei adon ka ring lau deu zo sorry offense te kha min ngai dam ru adon ka ring lo ve ni maya ti vak ngai na a om lo Lal sang liana ani hi ai kana ni a LPS lam zai thiam ber ni na hautu ani a zonet lam hian LPS zonet borak pain an nominee ve thla bok nen adon theina chan sa sang viau Jailer Rosang ang thawin music video siama a hit lova soizui hlo shan lo bok fan sanga ve thawa zai thiam ti tuanga a zai thiam reng boka Mahse a zai thiam na hian adon tir kher lo thei bok adon thei chan tur tunaya mi pa zai thiam ber pol aron ni a chu chuan a vor ka beisei Jailer Rosang ang thawin fan base a beiliana mi pui phun noi turan tam atlip nan adon karing lawa 40% in karinga 60% in karing law second hand lama sumdong thin tele sumdona bultan ve du te tan full bell hon na nei lawe mo a full chuan atam ti de tan po pi somthum somnga za ten set sa lak tur items chi sang ome no panga changa puiting items mutbu changa underwear te theni no me Mendal ani hi yang fela tenen aron ti haulaya ka shiat ani a yang fela aron larzui era duain ani hi are katia Mahse ni kumlama changkhan aron invor khopa la hi deu aron nei chawa kalompui khop mai adon thei chan tur ka soi to angin la hit ve deu aron neya film soundtrack vela asa a ngai ven tlak riau adon thei lo chan tur lilki kiang thawin ani aya zai thiam an oma akong dal tu ani thei ani po hi zai thiamai chuan rapper ani a category hi a fu che lo dewin ka sha adon karing lova 30% in adon karinga 70% in karing lo thung lilki ki pu ni na title nei tharlam ber ania zai thiam chuk chau luklak mmc lawa chuan a thleng sang veu mai mitum ru mitai mati asiata chu music industry a poimo ani
Chang thar kan ti ang chi kha ani a lahit an neya view po an nga phian zela Mahse chu chuan adon tir kher lau thei ve tho zai thiam lama phei chuan he category a hian a thiam lo ber ka ring zai thiam tak tak om laia a thiam lo berin an don lu kha ka ring bik si lo adon thei chan tur lahit a neya ka hoina vel ka circle le ka che vel om te la ka lar lo Mahse YouTube a hian view an lo nga tuar thin adon lo chan tur ka soi to angin zai thiam tak tak om laia a thiam lo berin award handon thak kha amak don zai thiam ai ma chuan rapper ania zai thiam lo chan po rapper thapa ngai tak ani wang rapper huang chunga om tak ani sorry no te twak takin in lo nei don nia pura sai lo ani hi lar luai si lo hian a lar era a met po ka she chiang lo Mahse minge ro ka she viau a hun ve to in ka hete meang I min kan mingan lo she lar ve to tin ka chung te ho po he min tur na sa to mo tilang ve to ro han tiang zong he chu tiang zong ka ron thu ve tol mai ni hoina po mizo mi pa du chi hla nga a hit zel la apwa thiam satya lovin anal thei le ngala he category a chuan alangsar ka ti taber mai zai thiam lama ni se taite level 2 a han phalawa Mahse thiam tak ani ti chu kan shevek adon thei chan lanal tak tak aneya mizouri rem si in genre chidang deu dangdai si lo mangin la tha tak tak aneya kan choi kana hun viau azai thiama la aphwa thiama a class ru riau kati don chan tur lian tak ani don lo chan tur ama ai laran oma lar zong na na han pek ve kha sumdon na atan chuan a it oma adong lo ve thei tho midang laka khian hla original anei chho chuak fala ani aya phuan nomin ka shelo atalen ang hu choi moina ala dong lo bokin ka sha ahun to tak zet chuwang chuan dong ro se a phu ber to kang ngai dan ka sui to a in ngai dan han sui vet tlar ula comment lama in how she pang u mutui thu theng